Nikhat chu Peter pakhat hausa deuh mai hian a tupa nupui tur zawngin a fe chhuak leh a. A tle reuh man to tak tak leh a bodyguard te chu kalsanin nu ho exer lak nai hian a va kal. Nu ho chuan a tupa chu mak pa tan an duh hleuh chuan blind date nei turin ruah hmanna an siam tawh mai dawn ani. Mase nu ho chuan kan exer la lai min lo ti buai su i re thei hmel bawk si tiin an lo nui zat hle a. Helai hmun hi ka tupa sak vek ani hi a ti te chuan he Peter hi a ani hi he vila hi i awm ve na tur pawh ani lo hrim hrim tiin nu ho chuan a hu ho chuan nam chuan tum ta mai. Chutia an rik lui lui lai chuan hmeichhe pakhat hi lo kalin chu Peter chu lo chhana. Peter le chu nu chu lo khoi run an tum le a. Eheu, nang ni hi mi pasal te nen hian lamin lo zir ho vela video in kala vek don chewania village group a ka post don ati ta ka chuan lau bakleng chuan an tlan chheta chon chona. Peter chuan chungte tu ma nei lo thu a soi ta ka le min hruai ho ve mai la ati ta klata chuan chen chengi chuan a khongai em awangin a ina chuan a hruai ho ve ta nge a. Ni liam meu chuan pilungi chuan a ro bilian zariat lai mai chu su chengin he na chuan a peta vek mai. Lungul group nei tu ani thu te chu a hril bawk. Su chengi chuan makati in alom bawk si a. Phei cham kaman che ani rungot alo mo le tiin anui vur vur mai. Chuti lai tak chuan pilungi tupa lu zawa te chuan lo lut tarup mai a. Chung te nei lo emo katia ati ta ka chuan hei hi ka tupa kum som thum chuang bo to kha ni don hi pilungi chuan a lo ti zai. Ro sem na le kha te chu lu chuan lo po thler sak vek atuma ma se lo phal lo. A fal chuan an vai in beru sur sura. Rowi du chuan ani so nei mai ro a pi in ati ta ka chuan. Engwangin nge hmel hriat lo te i rowi lo pek ngota. Gold digger lem chang mai mai bak ani lovang. Baka kumnga liam ta mi bak kha nupuya nei katum lo. Atupa chuan a lo ti muk. Ani chuan dam doi po ka ei to lovanga ti hian ka thi thuai don ani hi tiin thoha ang deuh te chuan a pi chu ron om dera. O a thai ani chuan re thei ang deuhin lem chang zui la min nei du nge du lo a ril ru chu kan hre to mai ang chu tiin lu chuan a pi chu hruai pheya. Su cheng ka pi hian Alzheimer nat na neya mi hausa emo a in ti tlat thina ro wa soi po kha ale mai mai ani kha lu jawa chuan ati phota ani heng bodyguard ho te hi tu te nge ni su chengi chuan alo te zau si kan thian ten ni kha alo ti le lau su cheng cheng ka tupa hi ging ani lo ania in chung khur chet le e rong bol te chu a thiam lutuk 8 pek po ane sin khoi chin la hei ka pi iti za thlak a ho e a foi khat mo na che khan a du ngal che lom pe chuan an nem thlu thruaya nai dewa chuan in en vung vung in an thu tha ngal vat nei che du a pe chuan lo ti le a love it first sight mo tin su chingi chu anui ru vur vur ni e kum som thum katling to a ngai zon zon na hun po nei lovin na ka thok rim bok si a kaleng tar mai don in nei chu ke po in karem ti e su chengi chuan alo ti tanul mai pi e chu alo lom hle ti chuan thla te chu la dunin anin nei ti nem nge na sarkar hriat puina in nei certificate te chu an vala chhuak dun ta a thla an lak lai chuan in hnai ru an ti zel awang khan anin hnai na lama chuan an la in muah pal sui an che lai dun hle hei hi ka in cha bi le lo om na kartania nangman kol mai ro gangster in ya ngai to lawang a hlo om e mai keiman ka chom vek tawng cheu ina ka pi hi lo en kol mai don nia na a ka kalangai to thlat hola ka pi khalo en kolang che ti in su chengi chwa tlan liam ngal lua po chu anuya zadeu longzau group president ani ti renga hre si lo rin ai dai hin aril ruat wang phian don in a hria pi chu a fil hmel hle mai a i du ngal ringotin ka hria secretary la chuan alo ti sur sura real estate company ikal tumna khan pi kha thokania ikal do nem secretary an ati le chuan kal nga lang cheu a pi chuan alo chan khal su chengi ei tur ken sak tur chuan ala ti zui
Su chengi chu kumliam ta chhunga an department a hnathawk tha ber ani chungin tingtingi zawk chu annual meeting a kal tur a thlan ani tadai mai a su chengi pawh chu a lungawi bik lo an thawhpuite erawh chuan tingtingi pasal chu an company a shareholder ani awangin a lamah chuan tang vekin engmah sawisil ve chu he company a i thawk ve thei ringawt pawh hi lawm hle zawk ta che tiin an lo khap ngal hlawih a he sawmna cart hi lopi ve ta che pawh ni sela kha i dress thing lutuk nen khan i kal dawn tiin a em ni chutim mai a ni awlsam ani lo ania khoi pawisa thawh khawm ang u kha hei pawh hian ila lei daih chuang lowang tiin tingtingi chuan chengi hmai chu pawisa te chuan a vaw vela eng thil ngeiin lo ti tiin lu chu a lo lut a chair ah chuan rawn thu in chengchengi pawh chu a bulah chuan a pot thu ve ngal tute ngei ni a department manager ka ni hi pakhatin a lo tih chuan secretary chuan a lo beng pawp hei hi maw su chengi pasal a ri thei deuh an tih chu coat te kha i haw chawpem ni kan hlo phah chuang lo che u ka pasal hi he group a share nei tu ania sin tingtingin a tih chuan kei hi Longgu Group Secretary ka ni hi company chet vel dan ka thlirin su chengi hi a thawk tha ber ani chu wang chuan annual meeting a tel tur chu ama hi ani tiin sawmna kar chu secretary chuan su chengi hnenah chuan a pe ngal in pawisa te kha chu charity a pe zawk ro u chengi chuan a lo ti ve tangat bawk a lu a pawh chu a lo kiai ve suk enga nge nui chengin a lo ti si enga tima a tih chuan chengi chuan kaiin a tlan chhuah pui ta dawr a thil thleng mek chu mak a ti thu a sawi chhan ngaihna hre hek lo a pi eitur kentir te kha a kawh hmu ta ringawt a hlim taka a keng lai chu thla la in a pi chu a va thawnh ngal ani chu chiahlo ho chuan an lo hmet mek a thlalak a hmuh chuan nui vur vurin innu hnathawk bang kha Rolls Royce khan lam leh vatang che a lo ti vel a pi thu chu zawm lo ngam hek lo tuilo zet chuan a va lam a changi pheikhawk chu a lo kau chu ni in annual meeting ah chuan ka kal thei dawn lo ani hi pheikhawk tha pawh ka nei si lova a tih nuah laiin lu chuan engzoi set lo chuan a lo pawm nawl a a dara kut chuk chu lu chuan hmuh in a ming phawk hle te tu lem ani hi ka in bual anga a re le mai ang tiin chengi chuan a lo khuh tha zung a pheikhawk a chhia tih pi berin a lo hria chuan a khawng ei hle a ra sur awangin pheikhawk chhe siamna dawr kawtah chuan an zawl a lu chu kaiin a pheikhawk chhia chu an siam tir ngal mahse siam tupa chuan pheikhawk sangin a lo thleng sak daih mai a duh zawng tak ni tura a hriat anga a siam dang lam thu a hril chengi chu a lawm hle a mahse pi beri ruang hmanna vek kha lo ni a kawr an pawh chhiat sak pawh kha a lo thleng that sak bawk a kawr dang milian sumthum man le chhimawi deuh mai an lo pe tel bawk nen chengi chuan a mak a ti hle a lawm tho bawk si chutah pi beri chu kha dawrah khan a lo thu ve reng ani tih chu a va hmu fu le ta tlat mai a lu chuan sawi fel tumin a lo hlau thawng hman hle mahse pi chuan enga ma chuan a lo ngai duh lem si lova annual meeting a i kal dawn chuan nal deuhah i inchei a ngai lawm tiin a zungbun te chu a lo la pek belh ta deuh annual meeting ah chuan tingtingi te pawh kha nal taka incheiin an lo lang ve leh thawva a thian te chuan an tlawn ngaiin an la tlawn reng mahse su chengi zawk chuan mi zawng mit chu a la ber a an nalh em bawk a tin ni tingtingi chuan a lo thik hle a khawi a kawr ngei va haw ve ngawt a lo ti ngal ringawt thi awrh thei hmilh chu pi chuan a lo pe a awrh tir ngal chu thi chu u dau zia kut chhuak pheng phelip anga siam an ngaih hlut em pakhat chian siam bilian khat man a lo ni a tingtingi awrh lai nen chuan a lo in ang chiah mai le a lem hi awrh anih kha tih pa in chengi thi chu a va pawt thla zawk a pi beri lungawi lo nen chuan an in hnial chho ta an chet dan chu TV atangin an bul lawk a room ah chuan lu te chuan an lo thlir ve reng a Lungzau Group shareholder nupui ka ni hi ka thi hi a tak zawk ani tingtingin a ti le chuan chu in ti thei pui deuhin i chapo pui ve tiin a em ni thi kha pelet ngal la ngaih dam dil bawk ang che ani lo chuan i tan a pawih ang
Biberi chuan alo ti shawk a ting tingi chuan thi chu chhuatah chuan ti tla luiin tikhan i du le chhar ro ni chhar du lo le a lem ani thova ti hian ti chhiat vek mai tur tiin a rah sak le ta nok nok mai a mahse chengi chuan lo chhar vatin a ti fai hliau hliau hall lama luhsan mai an tum pawhin ting tingi chuan alo dang zela Biberi chu chilbeh tirin zu chuan a leih ta vel chengin vadan a tum pawh chuan midang chuan an lo chilbet tlat bawk si lu te pawh an lo thleng phei hman lo Biberi chu a thlut a tawp mai a ni khaw hrelo chuan a awm zui lu chuan alo pawm tho vata asma damdawi te chu spray in alo har le ta hlo zawk a secretary te chuan in lamah an hruai ngal lu chu lawngzau president ani thu an sawi takah chuan ting tingi chu a tim ta deuh a dawt ani chu hetiang su chengi pasal hi CEO ani theilo hrim hrim a thi pawh kha a lem vek ani kha a ti le tal thova lu chuan hlau su ka thu ruai pui te vek an ni hi tiin chengi chu a hril ru sur sur a a lem nge a tak ti chu kan en chinang chu tiin lu chuan thi chu torchlight chuan a han chhun enga banga chuan pheng phelep lem chu thlaza pang mai chuan a lang ta det det mai a eng deuh kul bawk chu chuan a tak ngei ani tih chuan nem nghet ta ting tingi erawh chu a hlau thawng ta hle a thi pawh chu en chin ve chu a ngam luk lo mahse midangin an nawr lui tak tlatah chuan amah chuan a in chin ve ta a thla te chu a eng ve mi alova a che bawk hek lo ting tingi chu zak le thin rim tak chuan a in sawt tau ta hnawng hnawng a kanupui thi bilian that man kha i pawh cha saka wangin i chawi anga yang lu chuan alo la ti zui ka chawi em em ang tiin cheng sing khat chu a rawn ji pe ve ngal deuh ngei a mahse bilian khat man lai ani si a in rem siam na an sign pui ta mak mai chutiang zat zat pawisa chu a nei der mai si lova a thla hluah atanga rulh tur chuan an tih sak ta ringawt mai a adam chhung pawhin a ru zo ho lowang le van nei thlak takin a pasal chu alo lang ve ta hlo mai chengchengi chuan lem an chang mai mai ni in a ngai bawk si nen lu chu kaiin a tlan chhiat pui ta daya anupui chu cute ti in ni dang zong ai chuan a hmu tha a luwa te chuan a khawih sak vel mahse a zak le deuh kalang ti hmukin anin zui tlan le ta dawr dawr a ting tingi chuan an pa bulah chuan CEO te nupa a ti lungawi lo awangin an pawisa a bat teuh thu le tlan bo deuh mai a duh thu te chu a sawi a tu president ma chutah chuan alo kal lowang ka kal dawn lo ati kha an pa in a tih takah chuan lem an chang ani chu a ring le ta a thin pawh a rim zual hle thidik tak alo nih takah chuan chengi chuan a pi hnenah chuan a ngai a that loh thu a sawi a pilah chuan in pa hian nuam sa tak kai awm thei nan na tha lo tak tak te hi alo thawk reng te hi ani mai lo mu alo la ti ta deuh deuh chengi hlau thawng chuan lu chu va hmu in eng thil tha lo mai ti ngai lovania ka pi nen hian ka chawm thei em em ang cheu tiin a va hrilh ringawt nge nge office a kal tur chu master u a thi siam tu pa nen khan anin hmu fu ta nulh mai a thi chu siam that sak hram tur chuan ngenin pawisa te chu pek a tuma mahse ani chuan alo la duh lo ka siam anga ka pe leh mai dawn chinia pawisa ngai hle nem alo ti hlova lu khan alo be fel vek tu alo ni phur taka office a kal chu a thaw pui hmeichhe ho chuan CEO nupui angin lem i lo chang vel ani maw i va zam lo ve tiin an lo ke ron ta luai luai mai ting tingi kha a bul tum tu ber alo ni bawk ka pasal chu CEO pawh ni lo sela thi kha chaw tak tak ani Mr. U ta ni a chelai pawh min siam that sak dawn tiin alo chhang let ve tang tang project pakhat buai pui tur chuan an lo tir ta tlat mai chu pa a va hmuh tur la chu palir leh buro tak mai Mr. Huang alo ni mahse a tlan chhiat san ngot thei bik si lo in fui phur chhop chuan lua tuma a zuam lo hle mahse lu chuan en thlatu chu lo da ru reng to chu pa chu pheikhawk siam tu anga in sawi kha ani le ngala chengi chuan alo hmu si pheikhawk che siam tur anga chulai hmuna kal ve ani thu chu a in sawi zai
Mr. Huang ala chu nula pahnih nen an lo thu dun cheng i lo lut a hmu chu a piangah chuan lo fu sak ngal ringawtin contract lampang reng reng chu a sawi lang duh lova chhuah a tumlah chuan a lo phal ho tawh bawk si lo hmeichhe pahnih te la khan an lo dang ve bawk pheikhawk siam a bawk kha lo lang le thutin chu pa chu a lo khawih hrep a mahse chu pa lah chuan tirka a lo nga em em mai hi a lo ni a a hnih tangang lo an thawm hriah in puitu tur an lo kal nghal an zingah chuan lu a pawh kha a lo tel ve nghe nghe Huang a chuan lo khawih a tum ve ngawt a mahse a lo sawp hrep mai pheikhawk siam a nen pawh khan in mit mei zeuin cheng chuan an in thu rual ani tih chu a hriat chhuah an hlau hle mahse cheng chuan a hmaah ging anga a lo hriat tawh wang khan chutianga hrui hruai tam tak a lo nei pawh chuan rin hlehlna chang pawh chu a hre chuang lova in an haw hnu pawh chuan mani in ve nan tiin insual dan te chu zirtir ve tur chuan a lo la nghen ta deuh deuh mi hnek dan te chu an han in zirtir le ang lawp lawp a tharum ringawt ni lova thluak hmang tura tih hnu chuan chengi chuan a biangah chuan a ngawk pal zo a ala chhem sak zui lu a chu a lo lai nasa mai a a kalsawn ngal wang wang doctor in a en lai te chuan an awm dan te kha ngai toiletin a lo nui vur vur a natna dang a nei lova a lungphu chiah rang thung pi beri pawh chuan director te chu a ko khawm a lungwil group a hnathawk te inkarah in hnuai chiahna a thlen awangin an tih tur an ti lo tiin a sawi sel a a hau hrep mai kum tawpa an bonus chu ka sak hial a tum bawk lu a chuan a pi chu lo beng dai tum mahse a lungawi thei lo CEO ni tur em chuan design bak thiam a nei si lova a in zir sang bawk si lo CFO tel chu ni tir chu ala tum tala manager zinga pakhat chuan Mr. Huang ate i lo ti buai vel ngama mo i bungrua kha la la bang nga lang che tiin chengi chu lo kok sok sok maya Mr. Huang ani lo midang contract nei pui tur ka zong le mayang chengi na lo ti poin i chuan lamani kha a lo ti zela he company hian taksa hral hi a du dan ani bik lawang hotu te lam ka be phot don tiin chengi chu kalson atuma tu te emo tok Mr. Huang a chuan ngai dam dil nan contract chu million som hni a tipungin a sign fel diam to na project file te chu lo pe in pangpar te pawh chuan lo petel boka makan ti tlang hle i taksai hral ani mo ti in an lo tawng khum le peka chengchengi chuan a beng chor ani thinrim chuan a lo sual let ve bawk pina via tumna lama a tui chuan ting tingi chuan ama hmai zawk chu a phu ber ta veka chuti lai chuan secretary kha ron thleng ting tingi chuan chengi chu a lo hek le zut zut tawh ban ro u a ti ta ka chuan ting tingi chu a lo hlim hman hle a nangma lawm ka ti chengi hi chu a na thaw that awangin CFO a kai sang dawn a ti ta dai maya manager khan a lo thik hle manager ne plutuk nang ang na thok thabok si lo hian hetiang din hmun hi i phu lo midang i ti du da thin awang khan nang po hi ban thei rengini secretary chuan a lo ti le ngala a kaisa na wang chuan chengi chu a lawm hle a lua bula chuan hrilvatin a pi pawh chuan a lo lawmpui thiam hle a chang chuan an nih na zepa mire thei tak anga lemchan chu harsa an ti in ninom lama pawh a kal chang a awm fo mai hlo alak ta ka chuan a pi tan thimawi tak mai lei saka du a dawra kal tur chuan a va khawl dawra chuan lo va kal hmasa in a u nau nu hrawn anu leh pa ten fata na an lak sui chu a lo awm ve a helai hmunah hian ian zaruk man eng thil ma an zuar lo haw zawk mai rawh a lo ti ngal ringawt a kumruk liam ta a i birthday a hmel hriat lo i mutpui kha tungi i la hre chhuak mi a lovem ni a lo la ti leh ta deuh deuh chengi thinrim chuan beng hrepin i ka kha veng tha tawng che tiin a zam bik ho lo mai dawr nghak tu la chuan chengi zawk chu lo nam sawnin chhuak vat tur chuan a lo hrila mahse pi beri chu lo thlengin a black VIP car chu a lo kenga dawr nghak tu chuan a lo bitlun ngal hle chengi la chuan lemchang rilru lam buai ang khan a lo ngai tawh bawk si nen nuam lo ti in a hlau thawng hle sui khan Peter thing lutuk khatiang thingtlang mi ti hriat ring a lem vek ani kha
alo ti ve bawk si chuta an han en chian chuan alo hman thei lo tak tak a dawtin suiha min bu min tum ani maw tiin dawr nghak tu chuan cheng hi chu alo nam leng leh lawp lawp mai a cart te chuan ala vawm zui mahse pi berry chuan a hlui zawk alo keng pal anih dawn hi tiin Mr. Wu chu a khawl a a dawrah a awm mek thu hrilin thil dang sawi zui leh a tum chuan sawi chuan a phone chu lo thuin a paisak tadai a lemchan hi ban san ro u black card nei thei chu wangzau khawpuiah hian mi pakhat chia awm a Mr. Lu a ni a hriat pawh i hre ve reng rengim ni alo ti le tungemah ni tupa te hre lovanga tiin pi hi chuan alo zil let hrep mai a an awi lo lutuk chu an lo nui vak vak mai a hriatna a hlo ani kha bia nih dawn hi tiin coffee te chuan an lo the vel a mahse chu cheng hi chuan alo din hliah hman hlo pai chhuan tum lai takin Mr. Wu ten lo thleng cheng hi chuan Mr. Wu ka tih pal lutuk i design te hi ka pi nen hian kan ngai hlu lutuka buaina rawn siam hi kan tum ani lo alo ti siau siau a a poilo a kawr hi thlak sak ngal ro u Mr. Wu an alo tih chuan VIP card lem hmanga lo luan tum alawm tiin dawr nghak tu chuan alo hnial a in company ah khan CFO i ni in ka hria a engtin nge nang ni tala he mi te hi i tiang tiin Mr. Wu chuan alo zawt cheng hi chuan dawr nghak tu hian a tih tur a ti lo wangin ban ani anga sui pawh hi customer sual tak ani awangin he dawrah hian kaltir ka phal tawh lo bawkang tiin alo chhang tahmiah mai a sui ang chiah chuan ni rawh se Mr. Wu chuan alo ti zui leh ngala pi berry chu a classmate hlui ani thu te a sawi bawk cheng hi in thlak lan chuan pi chuan a tupa leh cheng hi te in nei chungchang vel chu Mr. Wu hnianah chuan a hrilh vek a chuti chung chuan a tupa chuan a dara kut chuk nei nula zan khat hun alo hman pui tawh chu a zawn ruk reng thin thu te alo sawi mulmul a chu sui khan alo hre rukar mai in an va thlen chuan lua leh mipa pakhat hian ei rawng an lo bawl mek a an thil siam chu a tui em awangin cheng hi chuan a ei teuh a lawm thu sawi nan apple te chu lu chu vel sak ve tuma mahse a pi chuan amah kha vel tir mai mai rawh alo ti tlat si a vel thiam lovin ala vel chha em em leh ngal nikhat chu a nu leh pa te chuan lo lang hlawm mai a a u nau nu sum mingi birthday party a kal ve tur chuan cheng hi chuan lo sawm alo ni mahse ani chuan alo hnar a a pa in a hau tak hre pa chuan a tawp nan tiin kalsak ve hram chu alo rem ti ta ni tui hleuh ala thiam lo awang chuan lu chu in zirtir a duh ta a mahse tui hleuh kawr hak chu a hre hle taksa a lang tam bawk si a lu pawh chuan lo hre thiam ve mai a mahse cheng hi zei lo lutuk chu tawlhlu pal leh in lu nen chuan a rin lo deuh chuan an in fu pal ta hlo mai an lai dawn ang reng hle lu chuan tui hleuh dan tur te chu a hrilh a cheng hi chuan chhilo ti em em hian alo thlir leh hman do do tawh tui hleuh na a kawr hak nen ngei mai chuan sui pian cham lawm na chuan a va kal a sui chuan lo kai vatin Mr. Chen a chu hmuh tir ngal ani chuan nu leh pa te chuan pasal atan nei tir an lo tum hi alo ni a mi hausa tak mai ani awang chuan a man pawh chu a pitam thei dawn ti an hriat wang ani pasal ka nei daih tawh alo ti tak si ah chuan an hawi hai hle a tunge chu engtika kan thu lova engwangin ngei lo nei ve ngot kan rem ti lovang a pa in alo ti chuan ka thu ani in atangin in fanu dik tak zawk hi min hna chhuak a lemchan thiam he in fanu edeup zawk hi in ring zawk ani lawm ni tunah chuan ka duh dan danin ka awm thei cheng hi chuan alo ti ve ta tlat mai a a pasal chu a ri thei hmel lutuk a pila riru lam chiang lo ala ni zui sui chuan alo ti le zawt zawt a a ho lutuk a pasal chu then sela kapawm leh thei vekang Mr. Chen a chuan alo ti sur mai ka pasal te chu a hmel tha lutuk kan ko ngal ange tiin cheng hi chuan a phone a anu chuan a phone chu lo thu in tuiah chuan a paisak mela buai su suma poimaw zawk tiin pathloi tar lam tawh fa pawh nei duah tawh chu nei tir ngei chu an tum ruh hle sum pawh chu alo pe lawk teuh tawh mai hi alo ni a buaina in siama min nei i duh lo ani chuan nu leh pa te hian an tuarang
tiin Mr. Chen a chuan alo vo ve sek bawk. Mahse lu chu lo thlengin chutia Chenan a nupui alo khawih ta chiang mai chuthin rim takin alo khawih hrepa. Sum chu a dil let takah chuan keite chu pasal nei lai mek ani a. La nei ve lo fanu hmil tha le pianal tak mai su I an nei reng alom nupui tan chuan a tha viau ang chu tiin Chengi chuan alo tawng chhuak ve ta a. Sui chuan lo put buain tuya chuan Chengi chuan nam thla a ani pawh chuan zuang lut ve ngal. Chutah chuan a dara kut chu kom chu luat chuan a zuk mu fu ta a. A tirah chuan Chengi chu ngai tua viau mahse sui zawk chu kut chuk nei kha ni meu awangin a pom chhuak le ta daya. Kumruk liam ta khan hunting hotela karyak pui kha nangmai ni em tia a zo chuan. Ehe kha khamoi lo ni kalo ngak reng thin che sin mahse tuna chuan ka unau nu pasal ini to bok si a tiin sui chu lo chap der vel. Chuti lain Chengi chu lo kal son man dai to thunga. Lu chuan a pi hne na chuan kumruk liam ta a amazon chu a hmu to thu le su mengi ani thu te Chengi unau nu alo ni reng thu te chu a hrela. Hetiang hmeichhia hi ka du lo Chengi bak po nu tan ka pom chuang lawang a pi chuan alo ti ngal bur mai. An soi lai mek chuan Chengi po chu lo ho a su mengi chan chin zia na file te chu lo hmu in thil om zia chu a zo chiang. Lu chuan kumruk liam ta khan hmeichhe pakhat ka tonga ka ri lain ania mahse kani hmu sui ta si lova tungi ani po ka hrelo ka zon hnuwa ka hmu chiang ni ati chuan ani le chu nu chu I du ti na em ni tiin Chengi chuan alo zawta. A chan luk lo awang chuan a tha e in thenang mahse ka pi hi chu keman ke in kolang tiin ami tui chu alo parol kwanga. O a tha in then dai ro u Chengi tan hian mi pafel tak ka zon sak dawn ani a pi chuan alo ti le ta thut mai. In then kher chu tha ka ti lo lu an ati po in midang du I nei reng chungin ka nei thei lawang che midang nen na pasal in tawm nei ka du lo tiin Chengi chuan a kal san nal nal. A pi chuan I thin lung thu soi te kha ngai thla zo kang che thutluk na uluk takin I siam dawn nia tiin a tupa lu chu a hril ve nge nge. A tu ka po chuan a lu chuan zing chaw tur te chu lo bua sei sak diam na in Chengi chuan a I sak du ta lova. In then na kan ti fel thuai ngai do na nangmai in chom theina tur na te zong zo kang che tiin a hril. Kar khat chu a liam le tamaya lu le Chengi te in kar po chu ala thalo chho zel. Lu po chuan na tho zai reng reng chu a rel thei bik lo. Ina la chuan a pi le Chengi te chu anim be tha reng thova ei tur tui hnai tak tak te chu siamin an ei dun vela. A pi la chu alama chuan a tang bok si lo. Kap noodles te chu ei mai atuma a in la khongai thlak vel hle. Apple vel sa te chu tlon nan ti in Chengi chu pek atuma alo lak sak du bok si lo. A pi la chuan a tu paril ru chu alo hria sak vek bok si a. A ti ngai na hrelo chuan su mengi chu hmu tuk mai chu atum ta ni. Engma hrelo ta chu ani po lo phur hle a. A kut chuk lang ngei chuan company a te chuan vakalin lu a chowa hmu a. Na thok te po chuan an chan chin kha an lo hriat ve vek awangin an pu ber nupui tur anga nga in an lo tlon hle. Lu a bula chuan vakalin a coffee in lai te chowa in pui ngal bor bora. Lu chuan a chet tan chu lo ngai thei vak lo. Kha million som hi zang na dom nan ka piang che alo te ta dai mai. Engtin nge hetiang mai mai hiamin kal tiri tum thei tiin ani chu lo lung oi lo hle a. Nupui ta na ane nge kha lo in be sei chu ni in. Kumruk lai liam to a tin karuma lo lu zo kha nang mai ni a. Engtin ma ka ti lui bik lo che. Chu wang chuan in som na dang kan nei lo bok nen. Hei hi min pom sak mai ro. Baka nang ma hian feelings ka nei lo shim shim ani. Kanupui hi ka lo mangai man to bok si a. Lu anati po in. Chengi hi irinang ani lawang. Mi tu po mut pui she lawa ni hi. Sui chuan alaw ti le zat zat mai. Du tok ro tikhan kanupui sui chewe za su. Kani na she lau chung po in ani chuan min nei dua sin. Ti in. Lu chuan a chua san zui tataya. Sui chuan kofi nau keng chungin a selfie a. Fu in chu tu emonien kofi kan in dun mai mai. Ti in. Caption na chuan a manga. Aizia chuan a post vel.
cheng i lo hmuh tan chuan a ti ani zinga chenge va thaw chuan kawngka bulah chuan lu chu a lo mu zuar mai a kapi nilna in awm tur kha ka ngai tual cheuh a hmun dangah ka kal thei lo ani bakah pawisa in luahna tur pawh ka nei lo hrim hrim a lo tih chuan ka puk tir mai ang che cheng i chuan a lo ti vata tak takin cheng i ka tih pal ani mi tu mai hi nang angin kala du ngai lo wasin ka in hre thiam lo ani nang chauh hi ka du awm chhun ni in then lo hra mila sui kha chu ka hmangai lo tih pal thil wang liao liao ani kha ka ching fel vek mai ang a tih chuan a pi pawh chuan cheng i ngaidam mai rawh a in thiam lo ve em hi a lo ti ve vata lo lut phawt mai rawh tiin an ko luta an ti chhun zawm zel reife hnuah chuan an thil sawi te pawh chu an in pawm sak tawn ta a pi chuan an kut ve ve chu lo chel kawp sakin lim taka chhungkua din tura a duh thu a hrela malte a sawm zui bawk manager khan angin nasa tiam awangin ban talo chuan ani chu hnathawk pa ngai ang chuan an chhar zui ta hra ama kha thil a thlen awang khan cheng i chu ala haw hle chuta karah sui chuan thiam taka lo thlemin nuai ngai in a tham ta a manager a kaisan tir le pawh a tiam nghe nghe chu nu chuan cheng i chu va hmu in a thil in tura te chuan damdawi a tel sak baka beach villa design sak tura mi ina an duh thu le a hmun hmal awmna chu va en fiah tura an duh thu te a hrilh bawk a chu tu chuan cheng i chu a ti hlawm hle a sum tam tak thaw chu a chhungkua hlim taka awm a duh awangin a scooter hmang chuan chulai hmun chu amah chauh chuan a pan ta a mahse in chu pawn lam atang chuan an lo kal hnan nghal a chhungah chuan thla hrang ang deuhin sui khan a lo ti thai vel a a thil sawi zawng zawng te chu a rukin cheng i chuan a phone chuan a lo record sak vek si chuti chung pawh chuan sui chuan enga tan ma chuan a lo ngaih sak duh lova a chan chu a chhungah chuan misual rawi lai tam tak a lo khawi tel wang ani emergency alarm chu cheng i chuan a on nghal awangin lu te khan an lo hre thuai a an sawi sak hlum hma chuan police te nen an lo thleng hman mahse sui erawh chu a lo tlan bo hman daih tawh thunga misual te erawh chu an man zui ta ni damdawi ina a awm lai te chuan lu chuan a dawt thiam khawp mai a chaw te chu a lo barh vel thlap chutah kut tuk chu a darah chuan a lo la nei reng ani tih a hmu ta a te tu ni hi tia sawi pawh kha dawt mai mai a lo ni tih lu chuan a hre chhuak ta chu mengi zawk khan a lo nei tak tak miah lova an tawng thawm a hriat awang khan lem changin a lo in chhut kai tir chawp a lo ni cheng i chu thil awm zia te a zawt fiah le a kumruk kal ta a hmeichhe mutpui kha cheng i ngei chu a lo ni reng mai tih an hre chhuak ta cheng i pawh chuan sawi chhuan a chang le rin hlenna chang chu a lo hre bik lova a hmil kha a lo hmu chiang bik si lo nen chutianga an in tawng le tamai chu an lawm dun hle a thil ti awanga hlau thawngin sui pawh chu ram dangah zin bo daih mai a lo tum a chuti lai tak chuan lu chuan lo khawlin in nei a duh thu a rawn hrilta thut mai ani chu a lo lawm hle mahse an lo bum chhuak lek chu lo ni in neina dawhsahna an din hnu chuan cheng i chu mawkawr ha in a lo lut ve le ta chet chet mai a hmaa a lo record sak tawh thil sawi zawng zawng te kha a play khum hmiah bawk a nu leh pa te dik tak pawh chuan engkim mai chu sui lo rua hmanna vek a nih thu le an fanu pawh chu huat tirin a hnawh chhuat tir tih te an hriat takah chuan an thin a rim hle a mi thah tum thubuaiah chuan su mengi chu man zui a ni ta ni ngaidam te dilin cheng i chu biak that an tum hle a mahse ani chuan ama an hmangaih tak tak a lo ani tih hria in ngaidam mahse chhungkua ang chuan a lo pum duh tawh lo chuti laiin piberry pawh chu an bulah chuan a rawn chhuak a an nihna dik tak chu rawn sawiin lim takin chhungkua an cheng ho ta ni